Awle. Pi Pu Thu Hla Lamtluang tih thupui hmangin hun rei lo te ka rawn hmang dawn a. Hei hi kan hmanlai chanchin ti mai ila kan pi pute thu hla tlangpui leh heng thangchhuina kan tih ang te chen hian pawm tlak a nih leh nih loh chungchanga ngaihdan nghet kan neih theihna tura ka ruahmanna a ni. Hnam tin te hian ziaka chhinchhiah theihna lehkha hawrawp fang kan neih hma ka chuan kan hnam hma khawsang chanchin reng reng hi tawngka a thu inhlanchhawn atanga hriat leh chhinchhiah zel kha a lo ni a. Lehkha hawrawp fang awm hnu erawh chuan thu pawimawh reng reng chu ziaka chhinchhiah dah that a lo ni ta zel a ni. Chutianga tawngka a thu inhlanchhawn te leh ziaka an lo dah te chu tun hnuah keini thangthar mi ten hmanlai thil thleng tawh chanchin kan lo hriat ve theihna kawng Pi Pu Thu hla lam tluang chu a lo nia, a pawimawh tak zet a ni. Tin hei kan tlangram hmun hrang hrangah hian thu inhlanchhawn kal zel atanga kan hriat chian Pi Pu Sul hnu hmun ram leh an kut chhuak hi hmuh tur a awm nual a. Heng zawng zawng hi lehkha awm hma thil a nih vanga ringhlela ngaihthah mai lovin Pi Pu Thuhla lam tluangina a tarlan chian anga a tak a ni tih hria a kan pawm theih hi a tul em em bawk a ni. Tin, hmanlai thu ro ro ah pawh hian kan pi pute hun atanga a mak tur leh a ngaihnawm tur zawng hrim hrima an lo phuah thawnthu leh a kaihhnawih thu tam tak a awm a. Hengte pawh hi ngaihthah loin kan humhalh anga amaherawh chu a tak ram thil nen hian kan thliar hrang thiam tur a ni. Kan hriat deuh theuh angin kan pi pute hunah kha chuan tunlai angin lehkha zir leh sumdawn te hi a awm lo a. Tin, sorkar chanchin ngaihven tur leh kohhran thu hla kan tih ang chi zawng zawng te pawh a awm lo a ni. A tawi zawng a sawi chuan hei kan nitin khawsakna a tel loh theih loh nia kan hriat thil pawimawh chin zawng zawng deuh thaw hi a la awm lo tlat a. Chuvangin engemaw zawng chuan an tan hriat tur leh enghelh tur hi a tam hmel lo ang reng hle a ni. An tulna ber nia lang chu khawtlang humhalh leh eibar zawnna kawnga thingphurh lo thlawh te, chawnlam leh kutni vangthla boruak te a ni ber a. Chuvangin khang hun laia pafel leh mi pangngai chin chuan pian leh murna lam leh thu leh hla hi an ngai pawimawh a, an lo hre em em zel a ni. Chung ho atanga thu inhlanchhawn kal zel zar chu keini chen hian kan lo zo ta a. Hei kei pawh hian upa te hriat theih hla bera min thlahtu thlahpa ah atanga chhiara inthlahchhawng kal zel a sawmhnihna ka ni tih te ka lo inhre ta a ni. Tin, lo dawngsawn peih ve na zarah hmanlai upa zai hla khun pawimawh chin te pawh tlem a zawng hriat ka lo nei ve thei a. Tin, heng thangchhuina kan tih ang chi te leh thuhla pawimawh chin reng reng te hi chu hnam pian ken a nih tlat avangin boral thei hi a ni lo hrim hrim a. Ziaka chhinchhiah a dah that lo ni kher lo mah se thu inhlanchhawn atangin kan lo hre thei zel ta a ni. Hemi chungchang hi chiang zawka kan hriatfiah theihna turin Pi Khawrokuli hmanga rawn tarlan ka duh a. Pi Khawrokuli hi Bochung khawlal te tuchhuan zinga mi a ni a. Khawtlang nei Lalchhungkaw zinga mi a nih angin upa titi leh hmanlai thu hla chi hrang hrang te hria a vawng tlat tu a ni. Tuna kan en ho tur hi 2011 kuma thu leh hla dawng sawnga ka kawm tum ami a ni a. Hetia kan inkawm hnu rei lo te ninga vel lekah Pi Khawrokuli hi kum 75 mi niin mual a liam ta nghe nghe a ni. Pi Khawrokuli hian Ziaka chhinchhiah a an dah zinga mi ni lo. Thuhla inhlanchhawn kal zel atanga a lo vawn te chu taksa chak tawh lo tak chungin hetiang hian a sawi thei a ni. Khawrokulin thlahtute ka sawi dawn a, ka kum hi 75 ka ni a, Lusei atanga thlah riatna'n Hualngava a hring a, Hualngavan Bauchunga a hring a, Bauchunga'n Lukawla a hring a, Lukawla'n Lianchuava a hring a, Lianchuava'n Roliana a hring a, Roliana'n Lalhmingliana Rohneha Suakkaia a hring a, Suakkaia'n Darhrima leh Liankuala fapa pahnih a hring a, Darhrima'n Sangbunga, Zabunga. Lalleta, Lalkhuma fapa pali a hring a. Sangunga'n Dokulha, Zaphunga, Darluaha, Lianpianga fapa pali a hring a. Ka pu Lianpianga'n Thanhleia, Vanbela, Khuangzika, ka pa Thanghrima fapa pali a hring a. Ka pa Thanhleia'n leh Khuangzika'n thla an nei lo va, ka pa Vanbela'n Khawliansiama leh Ralthuana, Ngunkhuaia, Kap Hmingthanga, Kap Ruaia, Tlangrokhuma fapa paruk a hring a. Ka pa in Lalsapliana, Hrangleta, Mutinkhuma, Chawngleha fapa pali a hring a, pathum an thi a, Hrangleta chu tu mihring a chhiar loin tun thlengin a la dam a, Darlua'n Thachungnunga Ka pu darluh an tha chungnunga leh Sunbila a hring a, ka pa Sunbila'n Pakthanga leh Lamliana a hring a. Lai lam kan sang a, Mualpui anga kan chungnung ta hnu awm lai lianin kei mi hnuai sia em. Mualpui ang kan chung. Tunah chuan Pi Khawnei-Kimi kan lo kawm thung tawh ang a, ani pawh hian 2014 kum khan kum 92 mi niin min boral san tawh a ni. Awle, hei ka pi, i hming te, i kum te leh i pianna khua te min han hrilh langin a chhang a. Chau leng a nia maw? Ka pianna chu chu leh ka kum chu 87 tun hi ka hmang. I hming teh chu tu nge nia? Ka hming hi ka pi te mi parukin ka pu te khuan nei a, chu chu an lo suang aniang chu khaw nei kimi min lo ti. Ka nu nau zain khua kan nei e, khaw nei kimi an lo ti. Chu an khua te chu Khawi khua khua te nge an nih a? An khua chu maw? Lian hna, khaw khat, haiheng, khaw hnih, vutbuak, khaw thum, chau leng, khaw li, darkhai, khaw nga, bapui, khaw ruk. Aw. Ka pi te unau za khua a nih chu. A nih tak chu a ropui hle mai. Amah ngeina sawi kan hriat tak ang khan Pi Khawnei-Kimi hi khaw ruk lalte tunu a ni a, a dinhmun hi a mak danglam a, a ngaihsan awm bawk a ni. Khawtlang thut thuneitute enkawlna hnuaia sei lian a ni a, a nun hian belhchian a dawl a, thu leh hla lam pawh a hre thuk hle a ni. Hmanlaia kan Mizo hla phuah thiam hmingthang Pi Hmuaki hla chenin hetiang hian min hrilh thei a. Kan ngenpui khua khawnun nuam a kha, thla ka fam hlan ka nghil rual lo e. Nau a te nau hai a te, tha te te khan min han sing ula. Nau a te nau hai a te, tha te te khan min han sing ula. Awle, tunah chuan Pi Dar Ropui nena kan inkawmna tlem rawn tarlan ka duh a. Pi Dar Ropui hi 2016 kum khan kum 88 mi niin a boral tawh a. Hmanlaia sa leh rala mi huaisen mi hrat khawkheng deng ke ka an lo tih khawza deng a tunu a ni. Ani pawh hi a pian leh mur nan a zir bawk a, hmanlai thu hla hre tak mi a ni a. A pum rawmilin aw rawl pawh a nei tha a ni. Awle, hei ka pi, i hming leh i kum te, i pianna khua te min han hrilh teh le. Ka hming hi chu Dar Ropui a nia, ka pu ka pu ral ka pu ral tawh hrang a sak a nia. Ih paihte dar khap sawm leh khap hnih darkhuang lian pui mai hi a nei a, chu chu hetia hming a chawi lo a tham ral mai mai tur chu ka ui em e tia ka hmingah a lo sak a, amah tana rava a lak ve kha a nia. Ih ral tu hranga chu. A pa chu deng deng khawza deng a nia deng ke kan tih mai hi a nia chu chu ka pu deng ke ka chanchin hi han sawi zel tak ah chuanin a chanchin hi a tam viau a kei erawh chu ih ka nu chu deng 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 ke ka fa a nia a fanu upa ber chu dal kung e a nia dal kung e hnuai ami chiah a nia. Tichuanin kei chu Vutbuak khua apiang ka nia, Vutbuak khua Chawngchina khua apiang ka ni tlang ram Vutbuakah. Engpawh ni se Salam hla pakhatin min han sak sak leh phawt teh a. Kan sa ang e. I ka pu thang ve Seipui atanga Surbunga panna a hla. Seipui khua khanin an khua khanin an do ta kan ti ber ang chu. Chutah chuanin Surbunga pem phahna hla, Lo lian e, lo lian e, lei do lo lian, lei do khua kim, lo lian e hmawng ang ka pem kan sang e. Lo e, lian e, lo lian. Mawng ang a pem ti lo u hringfar a te kan awmna khua ki pe len sawm kan ring mawng e a pem ti lo u hringfar e a te kan awmna khua ki pe len sawm kan ring Kan awmna khua kipa elen sawm kan rin. Awle, tunah chuan 2014 kuma kum 92 mi nia boral ta Pu Cheu Luaia kam kan dawng thung dawn a ni. Pu Cheu Luaia hi Thlangtlak hnu a Seipui khaw din thar leh tu Zahuata tuchhuan hnihna a ni a. Hmanlai thuril tak tak leh hla pawimawh tam tak hretu a ni. Hei le ka pu, i hming hi tu nge nia? Lalcheu Luaia. Kum engzat nge i nih tawh a tunah hian? Kum sawmkua pakhat ka co ta. Kum 11 maw? Aw. E, i dam rei a, a lawmawm khawp mai. Heng lai chheh vela kan mi kan sa chuan upa ber pawl i ni tawh mai ang a? Ni tawh. Ka nengah hian ka upa ber tawh. A nih chuan khawi khua nge i pian a? Seipuia. Seipuia chuan kum engzat chhung vel nge i awm a? Kum sawm kum 20 chuang chu ka awm. Aw, anih chuan i pian leh murna teh hi tute lam nge ni deuh ber a? Engtin maw? I pian leh murna nangmah thlahtu i pu te hi khawi? Maw? Ka pu chu Thangthina a ni. Zahuata nau a nia maw? Ka pu chu Lalthangthina a ni. Chu chu Seipui din thar lehtu thlang tlak rawn kir leh hnuah Seipui din thar lehtu kan pu Zahuata nau a ni maw? Ni. Zahuata te naupang ber a ni. Thangthina chu kan pu Thangthina chu. A nih chuanin kan kan Seipui Lalte chhung dik tak i nih chu tiraw? Englo a upa berah chuan maw? Dovelthata a nia. Dovelthata dawtah chuan Zahuata a nia. Zahuata dawtah Rodenga a nia. Tang chuan Hleithanga a nia maw? Thanghrina chu keini pawh chu naupang ber a ni. Anih chuanin chawn leh lam Lai te khan duh tawkin hun i lo hmang thei tawh awm si a. Hmang thei tawh e. A lam, a lam pawh lam hnih chu ka lam hman alawm. Aw. Chu ka lam a thum ka sawn a maw? Thum sawn tih chu se thum a nia. Aw aw aw. Chuti lam hnih chauh kha ka lam hman a, tan chuanin Kohhran a kal lawi zo vek ta. Aw a nih chu. Chutiang chu tunlaiah lam han tih te chu tunlai min an hrethiam tawh chuang lo a maw? Hrethiam tawh lo. Eh, chu chu a awmzia han sawi lawk teh. Chuan lam maw? Aw. Chuan lam awmzia chu a mawng bulah chuan thlai lam khan a tal a maw? Aw. Thlai lam chu bawk a nia. Aw. Chumi dawtah cun thumchun ti a nia. Thumchun cu sathum sun a maw? Cu le talh deuh an tia. Talh deuh hi cu thakua vel a san a ni. Anih chuanin hmanlai hla min sak sak la ka duh a maw? Aw, i sakhal hla hi fing khat velin mi han sak sak teh a. A khaltu cong tillen i lengang zawl i cutin a ro kan ruunah ho a lo cu. Aw, a khaltu cong Kum upa tak tak tawh ten khatianga hma sang thu hla an rawn sawi te kha ziak a dah ni lo. Thu inhlan chhawna mi an lo vawn leh anmahni tawn thil te a ni hlawm a. A sawitute nunzia rang leh an hun lo tawn chhoh tawh te atanga thlirin khang an kam chhuak thu hla te kha hnam chanchin chhuitute tan innghahna leh zirchian tlak a ni a. Khatiang kha rilru fim tak hmanga uluk taka ngaihtuahna senga zirchian a nih hnuah a rah chhuah history nghet a lo chhuak thei dawn a ni. Nichina ka rawn sawi tawh ang khan kan tlangram hmun hrang hrangah hian kan pipute sul hnu hi hmuh tur a awm nual a. Tunah hian hmun danga mi chu sawi loin Seipui khua a awm hmanlai lungphun pali chanchin ka rawn tarlang dawn a ni. Hei hi Tlate a lungphun a ni a, Tlate a chu AD Sangzanga vela Seipui khawlal a ni. He a lung hi Seipui khawlu lam daiah a awm a, chumi hmun chu vawiin thleng hian Tlate a hmun an la ti a ni. Tuna kan tarlan hi a lungphun hma lam a ni a, hetah hian ama lem hmanlai pasaltha thuama inthuam chu a chuang a. Lungphun hnung lamah erawh chuan Heti ang hian a ral thah leh a sal man te, a sakah leh mihrang sahrang lu a aihna a a se talh te a chuang thung. He lungphun hi kan pi leh pu te thu inhlan chhawn kal zel atanga tu lung tih kan hriat chian theih zinga a hla ber ti mai ila upa ber a ni a, a ngaih pawimawh awm hle a ni. Hei hi chu Hualthana lung a ni thung. Hualthana chu kan pi pute sakhua ti mai ila Muchhip tlang hmanga khawtlang sakhaw biak bul lo tantu a ni a. He a lungphun hi Seipui khua atanga hla lo tak chhuah lam daia awm a ni. He lungphun hi fit ruk lek lekin a sang a, fit khat vel zetin a chhah bawk. Hei hi kum zabi sawmpangana lai hawl vela Seipui khawlal Zathanga hriat rengna lung a ni. Fit nga leh a chanve velin a sang a, Seipui khaw chhung khawlu lamah a awm. Hun rei tak chhung leiah a tlu thal reng a, chu chu 2012 kum khan kan hmuh ang hian tun din that a lo ni leh ta a ni. Hei hi chu Hualngo thlangtla te an rawn kir chhoh leh hnu AD 1920 kum vela Seipui khaw din thar lehtu Zahuata hriat rengna lungphun a ni. Seipui khawdai lungdawh mualah a awm a, fit ruk vel zetin a sang a ni. Seipui khua hi kan hnam nunphung leh ziarang te a lo puitlin chhohna hmun a nih avangin pipu sul hnu eng eng emaw leh lungphun hlui te hmuh tur a awm nual a. Mahse chutiang zingah chuan nichina ka rawn tarlan tak kha lungphun pali te bak kha chu hmanlaia kan mi hmingthang te hriat rengna lung dang sawi a awm ngai lo. Entir nan Hualngova lung leh Bochunga lung te, Cherputa lung leh Chalthlenga lung, Khupnaua lung tih ang reng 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 hi Seipuiah hian awmin an sawi ngai lo a ni. Keini hi kan pi leh pute hmasial sa a rawn khawsa chho te kan nih hlawm avangin an sul hnu leh an thu hla te hian kan ngaih pawimawh hi an phu em em mai a, chu chu kan hnam hnial nghehna tur tak pawh a ni. Kan pi leh pute sul hnu leh an thu hla kan humhalhna kawngah hian a kal hmang dik takin thil hi kan ti zel tur a ni a, din chawp leh phuah belh chawp hi a tel tur a ni lo. Heng hmun hrang hranga lungphun hlui awm te pawh hi a nih dan ang angin kan humhalh tur a ni a. Thahnem ngaihluat avanga kan lo ker tha emaw, kan lo ti danglam emaw nih chuan a hlutna hi kan ti bo vek thei a. Chutianga keini lo khawih danglam tawh hnu chu tun hnuah miten an rawn ngai pawimawh duh tawh dawn lo a ni. Hi story chu danglam lo tura thil thleng tawh a ni tih hre chiang a, rilru thianghlim tak pu a hnam chanchin humhalhtute hmalakna kal zel hi Pi Pu Thu hla lam tluang chu a lo ni.